Malsawmna daifim thiltute in vaiin chibai u le. Tun tumah hian a bikin ni sawm tawngtai hun a ni ta, ten days prayer tih a ni a. Hmai hmanhmawh takin thu kan zir ho dawn a, nitin kan zir dawn a ni. Kan mamawh ber chu enge tih chuan hei tun tumah hian kan zir tur chu tawngtai tura vantirhkoh pathum te kohna tih a nia. Vantirhkoh pathum te kohna Isua Krista lo kal lehna hmak tute hi kan vai mai hianin Vantirhkoh pathum thuchah Vantirhkoh pathum thuchah puangtu kan nihna hi kan DNA a ni a. DNA dik tak nei lotute chu an fa dik tak an ni lo a, sawn fa te an ni thei a, ah fa hrawn te an ni thei a, fa chhawm te an ni thei. Isua Krista lo kal lehna nghaktu dik tak hi chu Adventist Wall ah khan i lo chhiar chuan i hmu thei ang a. Kan DNA dik tak kan nei chu chu enge vantirhkoh pathum chu chah puangtu tur kan ni. Tun tumah hian chumi vantirhkoh pathum chuan chuan te chuanin min min dil a awm a, min phut a awm a, enge chu thu chah puang tur chuan Thlarau Thianghlim dawng turin a ni. Inchhungkuah khan in mamawh ber chu sumpai a ni lo. Rawngbawltu i nih chuan rawngbawltu tena kan mamawh ber sumpai a ni lo. Tin, hriselna pawh a dik e, sumpai pawh a dik e, i ti leh teh ang, sawrping leh deuh ila. Chung zawng zawng chungah chuan kan mamawh ber chu eng nge tih chuan Thlarau Thianghlim hi a ni tak zet a ni. Nangma mimal ah, keima mimal ngeiah pawh hian eng nge ka mamawh ber tih chuan Thlarau Thianghlim a ni a. In Kohhranah eng nge mamawh ber Thlarau Thianghlim a ni. Kohhran bun hlur hlur ai khan mamawh zawk a ni. He khawvelah hian mihring hi tam tak tam tak kan awm a, tluk leh ding awn 7.8 vel kan awm a ni khawvelah hian. Nitin mai hi nausen hi mi nuai thum leh singriat leh sanga nitin an piang a. Tichuanin chutah chuanin mi kan tam em em mai a, kum tin mai hi khawvel pumpuiah hian Seventh Day Adventist member let sarih dawn hi an piang a ni, kum tin hi Seventh Day Adventist member let sarih a nih chuan Vantirhkoh pathum thuchah puang tur hian a va harsa dawn ve a, harsa dawn lutuk a ni ringawt. He ram chanchin tha hi puang turin tih kha kan thupui a ni a. A tawp ber an innu nung Kohhran Remnant Church te hianin thuchah puang tur hian thil tih theihna kan mamawh a ni. Tun mai hetia kan en chuanin kan tan a harsa lutuk ringawt mai ni. Ram khawpui mi Makta duai awmna khawpui CD i ti teh ang. 548 khawvelah a awm ta. Chungah chuan he chanchin tha puang tur hian a va harsa dawn em? A harsa dawn lutuk a ni. Chu chuan eng nge tunah hian nang leh kei kumin kum thar 2022 ka rawn thleng chho tawh a, eng nge nang leh kei chona lian tak min pek chu tih kan en chuanin, Chona lian tak min pek chu chumi chanchin tha puang thei tur chuan thingthia tawngtai tang tang thin nun nei tur hian nang leh kei hi min challenge a ni chu. Vantirhkoh pathum te hian min sawm a ni. Tawngtai turin, Thlarau Thianghlim dil turin min sawm a ni. I mamawh ka mamawh, i kohhran ka kohhran in an mamawh, i societies leh ka society ina an mamawh kha tunah hian min sawm a ni. Thlarau Thianghlim thil tih theihna zarah chu chu kan ti thei dawn. Luka bung 11 chang 13 ah khan Doctor Luke an ti hian a ziak a ni. Chuti chuan nangni misual mahin in fate thil tha pekna chang in hriat chuan in pa vana mi chuan a diltute chu Thlarau Thianghlim a va pe dawn em a ti. I ngaihtuahna maiah tuna i khawpui awmna kha khawi lai nge? Han khawpuia mi awm, Rangoon khawpuia mi awm, Aizawl khawpuia mi awm, New York khawpuia mi awm. A ni lo pawn Melbourne ah mi awm, Perth ah mi awm, khawi ah nge awm, London khawpui ah mi awm, i khawpui awmna kha vantirhkoh pathum tu chah nangmah ngei mai, i kohhran ngei mai, i thalai pui te, i rawngbâwl pui te nen ngei mai kha thuchah huang tur chuan han en mai teh thil thei lo a ni. Mahse, he thuchah puang zo tur hian 2022 atang chuan Thlarau Thianghlimin min pui a ni. hram thei dawn a ni Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvang chuan tun tum he ni sawm tawngtai hunah hianin enge pawimawh ber tih chuan Thlarau Thianghlim dilin a ni. Ka sawi nawn leh dawn. Ka mamawh ber hi Thlarau Thianghlim a ni, thil dang a ni lo. I mamawh ber kha Thlarau Thianghlim a ni aw. Thil dang zawng zawng ai khan Lalpan chu chu pek che duh ni, misual maiin. Kan fate fa nei tawh chuan inhriam, in fate tana thil tha pek inhriat chu vana kan Pathian hian thil tha min pe tur hian he thil tha engkim kan nei theihna tur Thlarau Thianghlim min pe tur hian a inpeisa reng a ni. A inpeisa reng a ni. Chuvang chuan nasa leh zuala ding tur kan nih zia hi a van chiang tak em? A van chiang tak em? Kumin atan hian he ni sawm tawngtaina hi buatsaih a ni. Lo tel ve ngei ang che, nitin naktuk ah ka rawn sawi leh dawn, naktip ah ka rawn sawi leh dawn, in chhungkua, in kohhran pawh khan in nei ve ngei turah ka beisei a, lo nei ru, engtinge ti hian a ti. Tirhkohte thil tih ah khan ziaktu pakhat chuan ti hian a lo ziak phek 42 na, Thlarau Thianghlim tiang hi eng hunah pawh leh eng hnam hnenah pawh pekin a awm reng a. Krista chuan a thlarau hnathawh ropui tak chu amah zuitute hnenah a tawp thlengin a awm zel dawn a ni tih a puang a. Pentikos ni atang khan tun hun thlengin Lalpa leh a rawngbawlna intulute zawng zawng hnenah chuan thlamuantu chu tir a ni, Thlarau Thianghlim chu tir a ni, Lalpa hian min pe phal a ni kei hi, nang pawh kha pe phal chiang che a ni, Lalpa'n a mamawh em em mai a. Chuvang chuan nang leh kei hian kan dil a pawimawh a ni. He ni sawm tawngtaina vawiinah nikhatna. Day one kan tan a, inchhungkua khan inhre ngai lo a ni maithei. Nangmah mimal ngei pawh khan a huho a tawngtaina a pawimawh a ni. I thiante kha han sawm rawh. I thiante kha han sawm la, i kohhranpui sawm la. Tunah hianin hei hi chu kaihhruaina mai a nia. Lalpa kan mamawh ber chu hriselna kan mamawh, sumpai kan mamawh rawngbawlna, tin finna kan mamawh a ni, hau lo leh ui lo a pe thin tu hi an in min pe dawn a ni tih Jakob-a ziak te kan mamawh. Chu zawng zawng chungah chuan kan mamawh ber chu Thlarau Thianghlim a ni, Lalpa tunah hian kan dil che i ti ve thei dawn lo ni an ti teh. Thlarau Thianghlim dil a tawngtai tu te hi inchhir tum an awm ngai lo a ni, unau duh tak khawngaih takin. Thlarau Thianghlim hi mamawh ber a ni tih Lalpa'n han hriattir mawlh che rawh se. Tawngtai ang. Chatuan hmangaihna min hmangaihtu kan Pathian duh tak van ropui a mi. I kohhran te hian mimal tin hian 2022 ah hian kan mamawh ber chu thil dang zawng zawng ai Thlarau Thianghlim hi kan mamawh ber a ni. Lalpa tun tum he ni sawm tawngtai hunah hian Thlarau Thianghlim kan chan theihna turin nangin khawngaih takin kan vai mai hian mal min sawm la, Thlarau Thianghlim chan thei turin i khawngaihna khawngaih leh chhawn i khawngaihna sang ber a rawn dil e. I malsawmna kan thu lo, mahse min vur fo thin, kan lawm em em e. I Thlarau Thianghlim chang chauh kan duh a, chu chu lawm em em chungin i Fapa neih chhun Isua Krista hmingin i khawngaih tanpuina dilin kan tawngtai e. Amen.